Awle, kan thawnthu min lo ngaihthlak sak thin tu te hnen atangin Pasaltha thawnthu chhiar ve tur a ngenna te kan han dawng nual thin a, a lawmawm hle mai. Tichuan, Pasaltha thawnthu chhiar kan han tum chho ve dawn a ni a. Pasaltha thawnthu kan rawn chhiar tur hi Duachen hrang kutchhuak niin a ngaihthlak a nuam viau mai dawn a, ngaithlatute pawhin uluk taka min lo ngaihthlak sak turin kan han insawm hmasa a ni. Tin, Pasaltha thawnthu hi kan vawikhat chhiarna tur a nih avangin chhiar dik loh lai emaw, a ngaihthlak a nuam dawn emaw, nuam dawn lo emaw comment lamah in lo sawi diat diat dawn nia. Le chhiar tan ang aw. Chhaktiang Ramdai Pasaltha Hrangthankhuma ziaktu duh a chen hrang. Chawhnu lam zanriah chhum hun velah chuan kawlkil atangin khawdur a lo chhuak nguai nguai a, rei lo teah chuan khawdur chu a thim duk chuk ta mai a. Pi Rammawi chuan, Awi aw, Thankhuma te kha aw, ramah lo kaltir lek loh tur a nia, engtin tak awm ang maw aw? tih bawrh bawrh pah chuan kawta an thingpho chu a seng mawlh mawlh a. Khawpui a ri dur dur a, Kawl a phe eng zuai zuai a, nisa vut kha khawiah nge tih mai tur chuan a thim mup mup ta mai a. Chutih lai vek chuan luite dungah chuan naupang fel ve tawh tak pali te chu lui hnar lam panin hmanhmawh takin an tlan chho dawr dawr a. Thankhuma chuan, Hlau reng reng suh u aw, ngaw hi kan tlan chhuak anga, khilaia thing lian awm lohnaah khian Kawrte ruamah hian kan tawm ang a, a hlauhawm miah lo a nia tiin a thiante chu a fuih ve sauh sauh a. Thui pawh an tlan hma chuan thli chu a lo thleng tan ta. Tlan chho leh hlekin Thankhuma chuan tah hian aw tiin an kawr zawh lai sir lama a ruam khuar deuh laiah chuan an bawk ta far mai a. Chutah thlipui chu a lo thawk ta tak tak chu le. An tlan chhiat tanna lui mawng lama ramngaw thing lian pui pui te chu thli in a zar a thuai tliak ri rum rum mai a. Kawl phe nen, khawpui ri nen, thlipui rum hum hum nen chuan a thawm chu rap awm tak a ni ringawt mai. Rei vak lo hnuah chuan thli tleh pawh chu a bang ve leh ta a. Chutah Riliana chuan, Khei a, a va hlawm duh ve le a han ti a. Suakhnuna chuan tawng tha hlei thei lo hian, Tha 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 Thankhum, e e e engtin nge tlanchhiatna tu tu tur i hriat a? a lo ti he haw a. Thankhuma chuan, E, ka pa hian a sawi thin a, ramhnuaiah thlipuiin a nuai cheu a nih chuan heng thing lian pui pui hi bel ngawt suh ang cheu. Thli a tleh tak tak chuan thing lian zar te hi a tliak duh a, indelh tir palh a hlauhawm duh khawp a nia. A theih hram chuan heng thlawhbua leh thing te tak te te hmunah hian awm ila, phairuang leh hluangbu kar i lo vel te hi bel ila emaw a ruam laiah bawk phek ila thli a na ngai lo a ti thin a, a han ti a. Riliana chuan a dik chiah a nih chu en teh u kan thlang lama thing zar tliak te khu a han ti a, an tlan chhiatna lama ngaw thing zar lian tak thli in a tih tliah kawra lo tla te chu an en thap a. Chutah Selthuama chuan kei chu kan tlan chhiatnaah khan ka hah lutuk a, ka hlauhna pawh kha a reh vekin ka hria a lo ti ve bawk a. An nui leh dar dar a, an khua Sihpui khua lam pan chuan an inzui leh ta diah diah a. He khua Sihpui khua hi in zanufa niin chhim lam atanga hmar lam hawi a, tlang dung inkhawh phei ruiah chuan an awm a. An khua atanga tlak hlam hla vak lovah chuan Sihpui zau tak mai a awm a, chu mi hming chawi chuan an lal Thanruma chuan Sihpui khua ti ila a tha lo maw a tih chu a khawnbawl te pawhin an pawm tlan takah chuan Sihpui khua tih hi a lo bu ta a ni. Tlai lam lo sul haw hun velah chuan Thankhuma te pawh chuan an khaw kawt chhuah chu an lo thleng ta reng mai. Tichuan an thian hava an man chak ai chu chhung tlei theuh hawnin mahni in lam an pan ta thliai thliai hlawm a. Thankhuma chuan huh hnianga an in a lut chiah chu a nu chuan, Awi Taite, ka mang in va ti ang tak em? Ṭo haw hun lai chuan ram chhuah loh tur ka tih mawlh mawlh kha, thu hi i zawm lo lutuk a, tiin a lo ang bawrh bawrh a. Chutah Thankhuma pa Pu Hrangkima chuan, E khai, hah lai laiin khatiangin an inhau mawlh mawlh ngai lo e. Taia kha in va hlawhtling awm ve, a lo ti ve bawk a. Hrangthankhuma chuan, Ka pa, chak ai an tam khawp mai a. Thli tleh tur khan min ti buai ve deuh a, duh angin kan khawrh hman lo a ni, a ti deuh niah niah a. A nu bawk chuan, A ni mai dawn reng asin, engtin emaw lo awm palhin lo che sual palh ta ula, engtin nge ni ang? a han ti leh hram a. Chutah Thankhuma chuan, Ka nu, ka pa thusawi kha ka hre reng alawm. Vawiin pawh khan thli a tleh dawn a, khua a lo dur khan Lui hnar lamah chak deuhin kan tlan chho a, thing lian awm tawh lohna ruam laiah kan bawk tlat alawm, a lo ti ve thung a. A nu chuan, Chu pawh lo ni ta reng se, ṭo haw hun lai chuan ramah zawng kal tawh lo la ka duh a ni, ka ngaihtuah lutuk chu a, a tih zawm leh a. Pi Rammawi bawk chuan, Taite, I rilte a ṭam awm si, chaw ei ang u aw, a ti a. Chaw ei siamin zanriah chu puar takin an ei ta a. A ni lah taka, Pu Hrangkima leh Pi Rammawite hian fa an nei har em em a, fa neih theih pawh an inrin tawh loh hnuah Hrangthankhuma hi an nei ta hlauh a, fa dang an neih leh thei ta lo a, amah hi an mal khalh chawt mai a ni. Hei vang hian a sen lai atang hian keh thei dawmin an dawm a, a nu pawh hian a ngaihtuah em em thin a ni. Pu Hrangkima chuan, Taia, vawiin lamah Zawlbukah thingnawi i dah maw? a han ti a, Thankhuma chuan, Aw dah e ka pa, nimin lam khan vawiin lamah chak ai khawrh kan duh dawn avangin thing kan fawm khan vawiina dah tur Kan fawm lawk a, tuk in kan chak ai khawrh hma in ka zuk la a, kan dah nghal a, a ti a. Pu Hrangkima chuan, Zawlbuka thingnawi dah ah te hian dah loh bik nih te hi a zahthlak in tih ngai hauh loh tur a ni, a ti charh charh a. Zan lamah chuan Lalpa leh a khawnbawl te chu Lalthanruma inah chuan an titi laih laih a. Upa min dar hnawka chuan, Lalpa, kumin chu khuanu inzah ngai sela, i khua leh tuiten buh leh bal kan neih that kum a nih ka ring tlat mai ka ti. Buh tuh hmasa te chu an buh a mir tan tawh a, kumin chu buh ṭo a that hlawm thu an sawi thawm ka hre nual mai e a, a han ti a. Lalpa chuan, E, han ni hlauh se la aw, buh leh bala mitinte kan intodelh chuan thla a muang a, in lal nih pawh a nuamin ka khua leh tuite hi ka chhuangin ka thlamuanpui thin viau reng a ni, a han ti chuar chuar a. Chutah Upa Thanianga chuan, Lalpa, Lalfing leh rorel thiam tak kan nei che hi i khua leh tuite kan van neih zia mawlh a ni an sawi fak thin ni, a han ti ve bauh bauh bawk a. Chutah Lalpa chuan, Tlangaupa, khawi nge Rappui chungsanga ka thlathum bel zu kha han chawi thla la, chhawl hal i han inhnang fak teh ang u khai, a han tih chuan Tlangaupa chu rang taka thovin zu bel chu a han chawi thla a, zu chu an zuk ta tliar tliar hlawm a. Upa Thanianga chuan, Lalpa zu nge nge A thlum tui e, a han ti sup a. Zawlbuk lamah ve thung chuan leido nei lo khua an ni bawk a, an titi pawh a thlamuan awm ruih mai a. Tlangval thenkhatin Zawlbuk kil lamah chuan hnuhpui lak hmaa ramchhuah hote chu an sawi ve liam liam hlawm a. A tukah chuan Pasalṭha Zahranga chuan a chempui chu phur tak hian a han tat sauh sauh a. A rilruah chuan nimin lama sazuk hnu a hmuh kha zuk chal hnu ni ngeiin a hria a, zuk sih lamah chuan a luh ngei a ring tlat a, chu chu zuk en a chak hle tawh a ni. Tukṭhuan an bar mawlh mawlh a, an kham fel awr tih chuan chawfun leh chempui chu ipte puiah akin silai a pu a, phur tak chuan thingse mual lam chu a pan ta a. Thingse mual chu mual dung zui zawngin a zawh thla a. Zuk sih ram chu thawm dim tak chuan a pan ta them them mai. Sazuk hnu chu a khat tawk chuan a hmu a, mahse a hnu a hlui riau mai chuan a ngaih chu a ti tha vak lo va. Tichuan thawm dim taka kal zelin zuk sih chu a hnaih hle tawh a, sazuk hnu pawh a lo awm nual a, zuk sih ruam lo var huau mai chu uluk takin a thlir a, sih awmna bul vel te, a sir vel te chu a pe deuh sul chuan a hria a, thawm dim leh fimkhur tak chuan sih chu a pan hnai a, sih a thlen chuan sazuk hnu chu a lo tam ngang mai a, sih bul hnaia thlanvawng kung chu sazuk chuan lo pawt hik huam maiin a han hawi kual a, sazuk hnu chu a lian ngang mai a, zuk chal lian tak a nih dawn hi le a ti sap a, mahse sahnu chu a hlui deuh tawh avang chuan chulaia sahnu zingah chuan a hnu thar deuh chu a han thlur bing a, tichuan a thar ber chu a chhui zui ta a. A chhui zel a, Zuhva lui a chhui thleng a, a rilru chuan engvanga khati taka sazuk rawn tal vel kha tumahin kan hriat loh chu le, hei a hnu atang hian a chhuahsan tawh te a ni thei mai angem aw a ti rilru neuh neuh a, tichuan a chhui zel a, ramri lui a thleng a, sazuk lah chuan ramri lui a kan ta daih mai si a. Tichuan, thindam lo zet chuan a kirsan ta a. A sa chhuina lam atanga let leh tawh lo chuan Khawngpui tlang lamah a chho a, Khawngpui tlang a chuang chho chu sanghal hnu thar tak tak a lo awm a, a han bel chiang a, a chhui leh hlek a, chutah sanghal ek tho chimin a la bawm vat vat chu a hmu a. Tichuan, a silai te a en dik leh te te a, thawm dim takin sahnu chu a chhui zui leh a. Thui pawh a kal hma chuan thawm ri deuh rup rup ri chu a hria a, a han ngaithla vang vang a, chutah Hma lama a pen phei leh chiah chu nghalchang lian tak mai hi hnar phit vukin Zahranga awmna lamah chuan a lo tlan thut a. Zahranga chu sir lam deuh mau tluk khat awm velah chuan a ding paw thur ta mai a. Chutah rang takin Zahranga chuan a silai chuan a kap ta dur mai le. Silai a rik rual deuh thaw chuan sanghal chu a hawk dawt a, thlang lamah a liam thla ta puat mai. Tichuan, silai mu chu thun leh sawk sawkin a kahna chu a zuk en vat a, thisen thar lam tak tak a hmuh chuan sanghal liam thlakna lamah chuan hmanhmawh takin a kal ve ta nghal a. Thui vak lo sahnu chhuia a kal hnu chuan sanghal lian leh hrawl zet mai chu Thang bawn pik zetah chuan a lut tlat mai a, han luh chhuah mai chi niin a hre si lo a, a sirah helin a piah lamah chuan sanghal chu a chhuak em tiin a hnu a en a, sanghal chu a chhuak lo tih chu a hre chiang ta hle mai. Chutah a sir lamah her kual leh hlekin nel tlang chu a la a, Chhang hnawk chu a vawm ta dawt mai a, nghalchang pawh chuan a hnar a rawn phit ve nghal zat a. Rawn chhuah mai a tum lo a ni maw? tiin lung naupang lutiat lenglawng chuan a han deng leh dawt mai a. Chutah le, nghalchang chu hawk dawtin a rawn lim chhuak ta puat mai. Pasalṭha Zahranga chu vei lamah zuang sawn zawkin a silai chu a puak nghal thawr bawk a. Nghalchang chu Zahranga awmna bul lawkah chuan a let ta hawl hawl mai. Chutah nguk hruih hruihin thlang lam kawr ruam lamah chuan tho kang thei tawh lo tih hriat tak hian a lum thla ta hal hal mai le. Zahranga chuan Khei a, min va phin fuh hman teuh thiak thiak ve le a han ti sap a. Tichuan sanghal chu a han bel chiang a, sumruk tha lai tur hi a lo ni reng mai a. Tichuan, mahni maia hawn a zuam si lo a, a bul vel chu sam thuak thuakin chhawl a sat a, sanghal chu a chhawl chhin a, tichuan a kalsan ta a. Khawngpui tlang sang lamah chuan lawn chhovin tlang zawl a thlen chuan a han kuk raih raih a, chutah a piah lam atang chuan an lo chhawn let vat a, rei vak lo hnuah chuan Pu Than Irate thian dun an lo lang a. Anni hi Khawngpui tlang atanga chhim lam Maupui hmun tlang dungah chuan Thangpui dai an lo sat a. Khatia kuk an hriat khan lo chhawn let vatin an in au ta kha a ni a. Tichuan sanghal ruang awmna lamah chuan an inzui thla ta a. Sanghal awmna an zuk thleng chu an phur hlawm ngang mai. Tichuan sanghal chu an chan ta hlawm a. Tlai lam ni tlak suar suarah chuan Sihpui khaw kawtchhuah chu an chuang chhuak ta a. Kawtchhuah lungdawhah chuan an phurte nghatin an chhawl hal zualpuite an han ti reh a. Chutah Pasalṭha Zahranga chuan a ke lehlam hlang meuhin hetiang hian sanghal hla do chu a han cham ta vang vang a. Kei chu e, pa nei hlah, var bang e, vai lang a hnu ah e, khua nun e, i tuah u law, ha tha e, kan run i rial hlah law, tiin silai a lawn dawt a, chutah naupang salu zawn tur te chu an lo tlan khawm sap sap a. Sanghal lu lian tak mai chu thingtuaiah chuan ṭawn betin haw haw laih laih chungin an zawn ta a. In an thlen chuan Pasalṭha Zahranga chuan naupang salu zawn ho chu sahrang a sem den den hlawm a. Pasalṭha Zahranga nupui chuan lal sachhiah tur chu khauah chhip chhuanin a han pe a, Lalpa pawh a lo lawm thiam kher mai. E khai, Pi Zahliangi nu, kan va lawm teh lul em, ka khawdai ngul leh ka sabel Zahranga hi zawngin satin mai hi min barh awl lo a nih hi, a han ti chuar chuar a. Chutah Pi Zahliangi nu Pi Lawmsangi chuan, Lalpa, ka kir leh tawh ange, tiin a inher a. Lalpa chuan, Pi Lawm, zanin chu ka pasal tha chu ka inah lo chuangkai teh se a, a han ti a. Pi Lawmsangi chuan, Aw le, Lalpa, tiin a chhuak ta nghal a. Zanriah ei khamah chuan pasal tha Zahranga chu Lal inah chuan a han leng lut a. Lal inah chuan Lalpa leh a khawnbawl te pawh an lo thu far hlawm a. Pasalṭha Zahranga a lo luh chuan Lalpa chuan lawmthu te lo sawi luamin, Lalpa chuan, Tlangaupa, ka rappui chungsanga ka zu bel kha han chawi thla tawh, kan pasalṭha hi a chhawl a hal ange, a han ti a. Tlangaupa chuan zu bel chu a han chawi thla nghal thuai a, chutah Haileng no chuan Tlangaupa chuan zu chu a han sem thliai thliai a, zu chu an in tam tial tial a, an tawng pawh a zangkhaiin titi an phur tlang tawh hlawm hle mai. Chutah Upamin Darhnawka chuan hla a han la a, tui um sawhin an zai ta tliar tliar a, Tlangaupa in a khat tawkin zu chu a sem zel a. Lenghawn ar a khuan thleng chuan an zai a, Lalkawmchara arpa a lo khuan al al tak hnuah chuan Pasalṭha Zahranga leh Lalkhawnbawl te chuan ṭin zai an rel ve ta hlawm a. A tukah chuan Hrangthankhuma te ṭhian ho Selṭhuama, Suakhnuna leh Riliana te chu daiah Savarah tlan chang turin Theifang mual lamah chuan an inzui thla dat dat a. Thui fe an kal hnu chuan rah tlan awmna chu an thleng a. A hnuaia an awm lai chuan an awmna chhak lam atang chuan pawr fe hian, Hei, tute nge kan rah tlan hual lo chang, kal kiang thuai rawh u, tia lo au that thawm chu an hria a. An han hawi chhoh nak chuan Liankhawthanga leh a thuihhruai te, Buanthanga leh Lianhranga te an lo ni a. Chutah anni chu an lo thlen chuan Liankhawthanga chuan, Haw vang vang rawh u, kan rah tlan chan hual a nia, hei kan rawn chang dawn a rawn ti lung lung a. Hrangthankhuma chuan, Ramhnuai a ni a, chutin hauh ngawt theih bik dawn em ni? Hei kan chang dawn a, kan pan ve vang vang a nih hi, tu ta bik mah a ni lo, a han ti a, chutah Suakhnuna chuan, Na na na, nangni aiin kan thleng hmasa zawk, in duh leh haw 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 leh zawk rawh u, a lo ti ve siah bawk a. Liankhawthanga chuan, Nang kha tawng hlek suh, nang hmeithai fa leh nghal, tunge ka nih i hria em? Lal upa min fapa ka nih hi, a han ti leh a. Buanthanga chuan Tawng pawh tawng hlei thei lovin, Aa, midang ka chhang nge te chu i la ti ve khanglang a, a lo ti leh a. Chutah chiah chuan Hrangthankhuma ngaihdan chu a ni lo nasa ta mai. Hmeithai fa a nihna te, tawng a harsatna te hian inpawi a sawi em ni? Kha thu kha enge sawi chhuah a tulna? Tiin a melh ta khar khar mai le. Liankhawthanga chuan, I buaina a ni lo, lo inrawlh suh, a lo tih chuan Hrangthankhuma chuan, Chuti a hnu haw tawh rawh u, a han ti leh chu Liankhawthanga chuan, I va ngam pa deuh vele, tiin a nghawnga reh tumin a kut a lo phar chhuak a. Hrangthankhuma chuan a kut chu man sakin a herh sak ta nghek mai. Buanthanga chuan Hrangthankhuma chu rawn bei ve nghalin chu chu Hrangthankhuma chuan a nak nemah a han tlawh sak leh ngheng mai a, a thlangah chuan a lum zawi thla zui ta hnawk mai a. Liankhawthang hnenah chuan I duh tak tak a ni maw? tiin a nghawngah chuan a rek chhunzawm ve ta nghek mai. Chutih laiin a thiante chuan Lianhranga chu an lo bawhbet ve ran mai bawk a, chutah an thlang lama lumthlata Buanthanga chu a rak ta chul mai. Hrangthankhuma chuan Liankhawthanga nghawnga a rehna chu thlah vatin thlang lam chu a zuk en vat a, Buanthanga hmaah tak chuan chawngkawr lian zet mai hi a awr ti phekin a lo ding ur ur mai a. Buanthanga hlau lutuk chu tlanchhiatna chang pawh hre lo chuan a rak chul tawh mai a ni. Hrangthankhuma chuan chu chu a hmuhin hmanhmawh taka tlan thla nghalin thinbung ban chen vel chu a la lawk a, Buanthanga hmaah chuan rawn dingin chawngkawr chu a hlap ta nghek mai. Chu veleh chawngkawr chu a tal ta nawk nawk a, han vaw nawn lehin a thing ken lai chu a tliak ta hmawk mai. Chutah Buanthanga hnenah chuan rang takin chho rawh tiin ani pawh chu a tawlh chho ve nghal zat bawk a, a thal chu phawrh thuaiin a han kuai bial pawp a, han perh pawp pawpin a perh hlum ta der mai. Chu chawngkawr an han bel chiang chu a lo lian hle nghe nghe a ni. An boruak tawn chu chuti teh nuai a nih avang chuan sava pawh chu chang chhunzawm ta lo chuan an haw ta a. He minia an intihbuai hnu hian an hun awl nei apiangah chuan inbuan te, insual te chu ramhnuaiah an zir ta thin a. A changin Khawmhma chu chem anga suiin insam te an zir thin a, tlai khat chu Pasaltha Zahranga ramkal haw lam chuan ramhnuaia naupang inhrosa deuh that that thawm chu hriain chu lam chu a pan ta a. Anmahni a hmu thei ta tih chuan Hrangthankhuma te thian ho chuan insual leh insam an lo zir a ni a. An thil tihah chuan an rilru an pe tih hriat tak hian an tha tawp tawp chuan an lo inbei a. An hriat miah loh chuan a ruk chuan a thlir ta reng hlawm a, a rilru chu a lawm hle nghe nghe a ni. An tlangval hunah sihpui khawdai ngul tur an awm dawn e tiin nui ver ver chung chuan a hawsan ta hlawm a. Kum sul tam a liam a, Lung delh loh, thing delh loh tan a fam chu Hrangthankhuma te thian ho pawh Zawlbuk kai rual an lo ni ve ta reng mai a. Zawlbuk an kai hmasak ber zan chuan inthlahrung takin an thian ho chuan Zawlbuk kil thim laiah chuan upa ti ti ngaithlain an thu ngawi reng a. Lenglen ar a khuang thliai thliai a, chutah tlangval ho chu lengi run sang kai turin an chhuak ta diah diah hlawm a. Tichuan, Hrangthankhuma te thian ho chu nula pawh rim ngam ve ta lo chu Zawlbuka pa ho kam liam changin an thu ve ta ran a. Pu Lianhranga chuan, Kan ram zuk sih hi sazuk hian an duh khawp mai a, kum tin hian sazuk hian an tlawh awl lo va, kan pasaltha Zahranga pawhin pahnih ngawt a kah kha maw? Mahse, mak tak mai chu kum hnih kum thum dan velah hian zuk chal lian em em mai hian a lo tlawh thin a. He zuk chal hi tumah hian han kap thei tlat lo a mawle. Mi thenkhat mita hmutute chuan vengtu a nei an ti hial a ni awm asin maw? A fing em em a, a sawi uar deuh te phei chuan han kap ila Silai te hi a tlawlh tlat zel a, an ti asin maw? a han ti a. Chutah a sira val upa chuan, He sazuk zet hi chu a nghawngah te hian bakhmul a nei a, A lianin a ki te chu ropui tak a ni an tih thin tak kha a han ti a. Pasaltha te hian a ki mawi zia leh an banglaia tar atana an awh thu mawlh an sawi fo thin reng asin tiin a lo tuihnih ve bawk a. Hrangthankuma te thian ho chuan an sazuk sawi chu ropui an tiin hmuh ve chu an chak hle nghe nghe a. Awle tikhan bung khatna chu kan lo chhiar zo ta a, bung hnihna pawh hi min lo ngaihthlak sak theuh dawn nia, chhiar dik loh lai te kan lo nei a nih chuan comment lamah khawngaih takin a dik min lo hrilh turin inkhawngaihna ka rawn ngen e.